kumni zet anin zui nuwa Twightlight Actor Kristen Stewart le angei zong Dylan Mayer ten anin hual thu an tlangzar Hollywood lem chanthiam lar le mingthang Kristen Stewart le a screenwriter Dylan Mayer te chu anin hual felta Twightlight actor chelo tak le screenwriter te chuan inhual na zung bun bunin kumni chung zet anin zui nuwa anin hual thu chu mipui siata an puang felta ani Kristen chuan bialnu Dylan Mayer ne na anin hual thu hi Tuesday episode of Sarah's XM The Howard Stern Show a asoi chuak ani kanin nei nge yang he thil hi atakin kantingei don ani ti in Stewart chuan Howard Stern ashil ani People magazine in Atarlandanin Mayer le Stewart te hi kumsan hi sompakwa achang khan anin zui chhoto ni in asoya hemikum vek October tha a Instagram lama officialin anin kar thu chu apuan ani bok kumsan hi sompakwa kuma khana Mayer chuan Stewart ne anin fob lai thalak black and white chu phawlangin he thalak hi anin kara in leichi na aum ti lantir na ani thu a caption lama atar lang zui bok ani ama in Stewart le model Stella Maxwell te chu anlo in zui to boka anin chen thom arik vela Mayer nen chuan Maxwell munarua khi alwa khat ngal thuaya tun hun hi an thlengta ani anin hual thu an puan ma karliam ta mai khan Stewart chuan bialnu Mayer nen an thalak chu followers mi sing sari ma a social media kartlangin apholang to a athala khian lom a hloin likers sing ni sangruk a mu ba ka comment a mun nem hle bok milarte khovela hi zong me cha le mi pa po a thei tak lo ani ber hi mo engtin nge thil akal zel don lo thlir le zel photang o